Kan chhip ruak a, chhip ruak a lukawlh a Pu Hriata chhangte kha hei hi kan sawi teng, kan hrilh teng che. Pu Hriata chhangte kha hei hi ka hrilh duh che. Joshua van kha maw? Thailand-ah te ram hrang hrang hei ai ram Mizoram aia ram changkangah nawmchenna tur hmun tha, ram changkang hmun nuam a tam lutuk. Chutiang karah ka unaute tiin, ka ram tiin Mizoram kha chawlh hmangin ama sum sengin a rawn tlawh, a rawn zin. Maw? A chuta kara tunah Nazareth Lal tha Zuala nena lo complain kual vel, hmuak tu an tlem tih zawng ten lo tih kual vel kha ram leh hnam ka hmangaih te kha intia mifing i inti em em a, a zahthlak hetiang hian lo sim rawh sim rawh mifing i nih kha maw Mizoram a rawn tlawh duh Joshua van khan Mizoram a rawn tlawh duh Mizoram mipuiin Myanmar mipui Zofaten kan lawm kan hmuh chak em em lai Mizoram ber kher khawvel pumah championship a rawn tlawh thei te hi lawm ngawih ngawih tur kan nia. A chutiang zawnga nanga mimal lungawi lohna MP tlin loh lampang mut fuh lo velah politics khel lutuk i tuna sorkar hnathawk sorkar kan ZPM a kan sport minister ang chi te kan hruaitu te khatianga zawnga han nanga lungawi loh mimal lungawi lohna avanga Khatiang a han sawi duah kher kha a ngai lo. Maw Mizo nih an duh lo te kha i rawn ti a, i thusawi kha i hre chiang lo, khatiang te kha mifing i nih kha, khatiang te kha sawi sawi atan a mawi lo lutuk. An hre leh anga an rilru nat tur zia. Mizoram ang kil khawr thil nuam eng nge tiang hmun dang kalna tur a tam lutuk helai Mizoram a rawn pan a rawn chawlh hmanga ama sum seng a rawn kal hi lawm ngawih ngawih tur kan ni. Maw chu hetiang khawp fighter kan neih lai helai Mizoram ber kher a rawn tlawh te hi lawm tur zawk kan ni. Ama sum sengin a rawn tlawh a ni mai a, a rawn tlawh a rawn zin. Chu chu hrethiam lo, chutiang kara Mizoram a cheng reng Mizoram a Sailian Nazareth Lal Duhawma nena lo tehkhin kual kha maw a thlak lutuk tehkhin chi pawh ni lo. Kan Mizo puite ve ve an ni tiin lawm lawmpui mai tur. A politics zawnga nanga lungawi lohna avanga tuna Sport Minister hruaitu ten lo kal lo, enga tinge chutiang lo tih bik tih a mipui rilru lo hruai kawi zawng a Burma mi, a Burma flag tih a zawng thleng thleng te kha i rawn sawi a maw? Mifing tia tan kha tiang kha mifing i nih chuan i intih fin viau kha, thu pawi hriat viau kha, dan leh dun pawi hriat viau kha, khatiang khanin Mipui tam tak rilru hruai kawi tum suh. Ram leh hnam i hmangaih tak tak a nih chuan i mimal lungawi lohna dah tha la ngun deuh ngaihtuah thin.